Mizoram hmusit a Mizoram leh Pu Vanlalsailoa rawn dem vak vak ho kha zak ro. Burma ho hi maw dik tak chuan kan zahpui awm asin. Mizoram ai mi rilru tha leh mi dikah kan inngai vak vak a, mahni unau pawh rem thei lo kan nih hi maw. Mizoram te chu an inlungrual vek alawm, midang inlungrual tur hian inphah hniamna, ngilneihna an nei. Chumi ngilneihna, kei hruaitu ka nia, ka hruaitu nihna atang kan bang e tia khang tiang nun neih vanga Mizoram hi inlungrual thei an ni. An neih ang society pawh Burma hian kan nei miah lo maw? Chuvangin Mizoram ai kan rilru a tha kan han ti ve leh chhawng hi chu Mahni inchhung pawh ti fel thei lo kan nih hi, ka ram ka ram kan tia. Chuvangin Pu Sailo te sawi te, Mizoram mipui tena an sawi raltlan chungchang pawh thu dik vek a ni. A hming a hmerin an sawi lo a chu chu ni mai. Kei pawh hian iu tur sawi tur ka hre teuh. Kan zahpui awm lutuk zak ro. Mizoram mipui kha rawn dem vak vak suh u. Han sawi dawn ila, Mizoram hi rawn ral tlan hmasa a ni Burma ah. Rawn ral tlan hmasa a nia, Burma chu eng nge? Maw? Mizoram chuan khawvel democracy ram lian India sipai hi an hlau ve lo. An do pawp mai a ni. An tur nasa reng. Mizoram tawrhna hi hmanlai an then thu hi kan hriatpui a ngai. An rawn ral tlan a, vai sipai Mizoram maw an pasal te mithmuh an nupui te an pawng sual a, an nupui fanau te an sawi sa a, an nupui fanau te mithmuh an pasal te an that a. Sangkazakua 66 kum khan phai lamah an rawn ral tlan a, hei Chin state ah te maw Chutah chuan Chin State chu la piang lo, amaherawh chu Falam Tidim Halkha ram ang khianin a tlang dung khian a lo awm daih tawh a. Chutah chuanin Tidimah an han ral tlan a, Falamah te an rawn ral tlan a, khang tiang report petu te kha tu nge? Burma sorkar hnenah hming that tuma report petu kha tu nge? Maw? Chin Zo hnahthlak te kan nih kha Burma ho. Zak ngawih ngawih tur kan ni. Kha hun lai khanin Mizoram raltlan ho kha Kawl ram sipai maw tuna kan do mek sual sipai ho an man a Kawlpuiah te Tamu lamah te Savawm bawmah an khaw hmun khawmah an dah a. Burma ah tui kan hniang hna, ei leh in pawh kan hniang hna. Mahse kan Mizoram unau te an rawn raltlan khan ei leh in tui pawh an kham khawp miah lo a nia. Burma ram a buai a, Mizoram ah kan rawn raltlan ve leh thung a. Mizoram ah tui a harsa, ei leh in pawh a harsa. Mahse, vawiin ni thleng hian raltlan chawhmei, tuihmei, hmang tur nei lo, in tur nei lo an awm lo. NGO leh Mizoram sorkar te hetah te maw ve bur te an khawn a, khawlaiah te an zai a raltlan tanpui nan te an ti a. Ve bur khawn atang ten thaih tawpin min tanpui a min tuam hlawm lai a, Mizoram ka dem e, Pu Sailova chu sawi de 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 kan han ti a, a dem ho zawng kha zak hle ro. Pu Sailova thusawi kha keimahni hmakhua min enpui vang a ni, min hmangaih vang a ni, buaina lian a chhuah loh nan a ni. Dan leh duh thil kal phung min hrilh a, keini Burma ho awm sipai sorkarin min awp a kan aa vek tawh. Khang hun lai khanin mnf hun lai khanin Burma sorkar ram te kan unau ten vai sipai maw India sipai thih china an do lai khan ram lian tak khawvel democracy ram lian tak sipai an do lai khan Assam te sipai tam tak a sing tel a nih kha Mizoram a rawn lut kha. Lehkhabu kha chhiar chiang teh u, a chhiar mi te khan. Chuvangin keini Burma sipai mi awm hlei te sipai ho pawh khami lakah kan unau te pawh kan hum lo va, hnam phatsan tu te kha Burma mi kan ni. Khaw thenkhatah Burma unaute zo hnahthlak te kan intibuai a, a thenin Mizoram raltlan an hum a an thawk ruh laiin a thenin an lo report a, maw? Chuvangin, vawiin ni thlengin Burma Zohnahthlak te kan la inlungrual lo. Mizoram ka khing e, Mizoram chu chuti kha ti e, an sual e kan han tia. Burma Zohnahthlak te kan tha leh chu enga tinge kan unau te kan rem theih loh a ram chhunga mi pawh. Lal duh vek kan nih hi mahni ram ram kan tia, dik taka sawi chuan. Thil hi a tawi zawnga sawi chuanin chu chu a ni tawp mai ni. Engkim mai hi chhan leh vanga thil thleng a ni a. Tunah Mizoramin u leh naute hmanlaia kan thenthu chhia kha chu kan thenthu chhia ni rawh se, rilru kan lo intih sak tawn zo tawh. Tunah chuan Zohnahthlak te inpumkhat a hun tawh tiin U chan chanin an chang a, thu dan leh hrei min hrilh ve dek dek a, mi nunah in buai, chuti kha ti kan han ti leh a. Raltlan an chhih lai te, thla neih a ngaih lai te, khawiah nge Mizoram dem vak vak ho maw? Tuna Pu Sailo rawn dem vak vak ho kha khawiah nge in awm zawh a? Thla an rawn ngai ti che u maw? Mahniah Ei Tidim unaupa khanin a rawn sawi chiam a, Pu Sailoa thusawi loh pui pui te pawh a rawn sawi ta chiam a. Kha kha thil kalphung a ni miah lo. Mizoramah hian raltlan kan zalen maw? An awm nuam. Kan nula Saiuna thleng pawhin ni rawh se, Dawngi Mary Dawngi te pawh ni rawh se, An sawm vek in ang khatin Burma unaute an tia an va hmusit chuang lo. Hlawh pawh an a pe tha tha an ni leh mah zawk. Sawm pawh an rawih nasa zawk maw? Rawitu pawh an nei tam a ni. In ang khatin heti lamah a tei ber atanga lian ber thlengin. Mangan leh harsat hi chu ram buaina keng tel a ni. Mizoramah hian engati nge kan chhung luh vek zel? Aw, mahni ram pawh siam tha tura ke pen lo hian a rak rak kan nia. Zak hle ro. A yi khin hun lai a rawn nia Burma ah ta han Kawlpui ah te sangkhat zakua 88 kum khanin buaina nasa tak a chhuak a, Daw Aung San Suu Kyi kan tih ang te man an lo nia. Chuanin CNA pawh a rawn piangna a rawn ni chho a. Khami hun piah lamah khanin Burma unaute kha Mizoramah an raltlan a ni. Mizorama maw Mizoram sorkar hnathawk an hming chu sawi tawh lo mai ila, an fanu kum tling lo kha pawngsualtu kha tu nge? Burma pa a ni. Kum tling lo naupang hmeichhe naupang a lo pawngsual a. Mizoram mipui thik thuchhia lungna tawh khan mnf laiin Burma kan lo raltlan a, kan unaute min hum lo, min phatsan a, kawl sipai hnenah min report a, a thenin min hum a, a thenin min hum lo va. Chumi avang chuanin tunah thil an rawn tisual leh a, kum 20 chhung maw? Mnf khan zalenna a sual vangin Mizoram mipui khan kum 20 chhung retheih an tuar a ni. Khaw kang mang lo pawh awm lo, a kang nasa. Vai sipai an nek chep maw? Zohnahthlak Burma mi ten Burma sorkar sipai lakah kan unau te kan phalsan a, kan report a maw? Savawm bawmah te an khawng a, hmun khawmah an dah a, an enkawl tha lo, damdawi inah pawh an dam lo pawhin enkawl that an ni lo. Tunah Burma Burma ram a buai kan ral thin a, India sorkar laipui lakah min humhim a, Burma mipui rawn raltlan lo ni, dan lo anga rawn lut an ni, an tia. Mizoram mipui yma leh hetiang zawng zawng hian kan unaute an ni. Mizoram pawh an ram a ni. Chuvangin British ina min then darh hma kham tak dungpui atanga ti hian kan rawn inzam pharh Zofate khawvel hmun khawma kan awm lai, Burma leh India kan lawm hma, ram pakhata kan awm lai, mahni tlang dung, mahni phai dunga mahni ro kan inrel lai. Chuvangin chutiang dinhmun chu thlir rengin India sorkar pui lakah min hum a, India sorkar puiin a rawn ti dawn a, mnf sorkar lai kha a nia, anni chuan eng nge an sawi tih chuan mnf sorkar thawktuten 66 kumah ang khanin in ni kan ni leh duh a mi, in ni leh duh a mi an ti leh a ni. Chuvangin thi leh thau hianin min hum a ni, Burma raltlan te hi. India sorkar pawhin engmah dan lo anga rawn lut, a ram chhung lut ni mahse engmah min ti ngam chuang lo. Kan tam si. Maw? Chumi avangin hriatthiamna in mil neihna in ti hian a nia. Tunah Mizoram rawn buai se, Kawl sipai, Burma sipai lakah kan unaute hi kan hum ngam ve ang em? Maw? Kawl sipai ho in e, India atanga rawn raltlan ho hi dan lo angin Burma an rawn lut a, rawn ti leh se, rawn report lo rawn raltlan ho kha chu ti leh se, kan hum ngam ngem kan unaute? Maw? In rawn report lo chuanin nangmai pawh hi a hi kan zu dawn cheu maw? Kan hrem dawn cheu, action kan rawn la dawn cheu ti se, thi leh thau hian nunna tha phianin campaign neiin kan ding ngam ngam Mizoram rawn raltlan se. Chuvangin tunhma Mizoram ka dem e, Pu Sailoa thusawi de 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 kan tia, dawt dawt vek. Burma min hmusit re re lo. Raltlan pawh hetah zalen takin in ang khatin kan awm. Retheihna zawng zawng hi Mizoram ah hian chhung luh vek tum loh tur. Burma mi kan sual lutuk. Maw? Mahni unau pawh rem thei lo kan nih hi. Mizoram phei chu kan han sawisel ve leh Thanglang a number four te kan tia. Ram buai ma kan ta hal kham tak maw? Kanan Zorai ka lu ta bo Chin State Falam Tidim Halkha Tawnzang ah te han sawi ila mi hausa pui pui rawn tih saw number four an nih saw. An hming sawi tur pawh ka hre teuh keimah pawhin. Kan sawi duh zawk a chu number four chu khawiah pawh a awm, Mizoram ah pawh a awm. Mahse Mizoram ah hian number four factory maw number four chinna tih awn a awm lo. A chinna chu khawiah nge Burma a ni. Chuvangin thu min hrilh hian insiam that kan ngai a ni Burma hi i insiam tha hlawm tih ang u. Insiam that tur kan ngah em a, chumi min hrilh chu engati nge thu dik chu kan huat viau. Number four pultu chu Burma atanga lut a ni. Keimahni kan insiam that a ngai. Police ho ina an man tam tak saw Burma tunah Burma sang tel chuang Mizoram lung inah an tang. Mizoram ah tual an that thul. Lung in atang an tlan chhuak thul. Tute nge? Burma. Chuvangin kan nihna hi kan haw em em a, huat vak tur pawh awm chuang lo. Mahni unau te lah kan lungrualpui si lo insiam that kan ngai. Duh chuan min sawi sel ang chu. Amen pek hmiah mai tur. A dawh theitu a ngil neitu hi kan nih a ngai.